clear tu te chi bai ve kule tun kar chunga chawngte le a chhevel thil thleng langsar zual ilo thlir hawang u wai me dei chu hrileng kara film khur tak le khotlang tan thil thati nan man ani Mizorama tlom ngai pol lian ber wai me dei chu juni som panga khan hrileng kara thataka man ani a chawngte pi chawngte el ruala lung chawngte si sai zo wais mual bu el branch te hian an khotlang tan thil thati nan an mang branch then khatin thingphun le kholai ti fai natlang an neya an veng chung khosak harsa te an tan pui bok zirlai ti tha choi moine le pian phung rual ban lo te thil pek hlanin covid-19 thrileng dona turin VLTF le covid care center tan puina an hlan longtlai borsap Dr. Andrew H. Vanal dika chuan ran khua kherna thu pek a chua thrileng in mi pui nun phung ti khai lakin har satna na satakara har satna bel cha lo tur le faina konga ma son zel turin ran vul chungchang a thu pek chua tula a hriat awangin longtlai borsap Dr. Andrew H. Vanal dika chuan CRPC section 144 tlo chanin thu chua hi asiam ani longtlai district chunga ramdang le district dang atangin vok le voksa atanga siam reng lak lu akhapa ui kholaya chua tur ani lova zo arpo kholaya chua phal ani lo ran vullai ram hnuaya le kholaya tlati rem ti lo ani a ran taltu ten ran hrisel tha chau an taltur ani AHN veti department doctor omna chuan vok taltur chuan a hrisel that le that lo an entir masatur ani ang he thupe khian thule a om lo ani chuan jun ni som paruk atangin thlani chung a o ang Mizoram Board of School Education Noya HSSLC result chuaka lalthan zami chu Mizorama top 4 a ain hlangkai zirtop nia MBSC Noya HSSLC result chuaka chawngte area mual bua om lalthan zami pu MBak nema fanu chu arts a Mizoram puma palina a hawa lalthan zami hi mualbuel primary school le middle school atangin pol sari thleng azir zawa downtown English school longtlai atangin pol som zir chuak le in St Anthony higher secondary school chaltlanga HSSLC hi thatakin azo thei ani lunglei south bial to MLA Dr. K Pachungan abial chung chawngte el to in hrileng wanga har satna an nei te en puin tan puina a hlan voin kha lunglei south bial to MLA Dr. K Pachung chuan abial chung chawngte el to in tan puina chum fai cheng sing khat le PPE suit nga eitur bu fai alu tel mai tuam na le damdoi thanem tak force manatan a hlan bial to MLA Dr. K Pachung chuan hrileng awangin chung ko khosak harsa chuan cham an omlo na turin le an har satna te sut kian ani theinan thei top chua malak zel atum thu asoya har satna an nei ang te englai poa thlen turin acha ngalani chawngte la hian tun hnaya covid-19 positive mi sompriat mu chu ani a chung ko engemaw zat hrikai nena in hnai home quarantine ani bok chawngtel high school chu community covid care center atan enfia le pom ni to in khum som hi om thei tura ruam manani a an veng chunga positive chawngte si lama enkol mek te po forcia hian lak phei anni Sport and Youth Service Minister Pu Robert Romoy Roy te chuan CHC chawngte manatan oxygen concentrator pahni ape Sport and Youth Service Minister Pu Robert Romoy Roy te chuan CADC Chief Executive Member Pu Durjadan Chakma nena CHC chawngte manatan oxygen concentrator pahni ape a hemi rual vek hian CM relief fanatan cheng sing hi ape ngal bok Mizoram sarkar chuan in kho khirna juni samthum thleng o tur ati chuak Mizoram a hrileng in zia omlam apan hlei thelo awangin in kho khirna kalpui zel alani a
Juni somni pakhat thlenga in kho kherna thu chuak chu Juni som thum thleng o turin po sei ani Chawngte a po civil SDO Dr. Manisia Khaimei Cho malak na in executive duty ngor taka kalpui ani a thudon na in atarlan angin dan bo chi a man le choi tir an la lo he thu bo seila hian Chawngte a hrikai mi za somni paruk en kolmek an ni khati jong kha tunkar chunga Chawngte le a che vel thil thleng langsar zual kan thlir thei te chu ani